Vawiin chu hei kudam lamah ka zu lang thla ve hlawl mai a. Kalo kalo. Khatiang mai mai a buai suh. Hemi a ke hnung hemi a ke hma hnung hian a rawn hruai chhuak a. A thlang zawk kha helai hian hei hian a rawn zawh tla a chuan a hnung zawk khan helai helai hi a rawn zawh a ni. Hei an load zo chiah eng nge result tur ni dawn ni va buk dawn a hei hetei George a tete a chuan a va buk anga result chiang deuhin rawn sawi kan tum ang vawiin chu vawiin chu ni lo tun tum tunlai bik hi kudam sawt a nasa em em mai a chuvang chuanin chiang deuhin rawn sawi lan ka tum ang. Motor ka khalh lohna rei tawh deuh hlek a tunlai thla hnih zet ka chawl a chuvang chuan ka rawn lang tam lo khawp mai kudam chhungah video te hi phal lo a nia tam tak hian kan ti leh mai thin a chuvang chuanin hei ka phei anga a lehkha eng eng emaw te chu thla chu ka la tho ang a amaherawhchu ih kudam chhung buhfai vel heng vel hi engmah tih lan phal lo a nia prohibited a ni hrim hrim a ni helai area hi chuvang chuan ih kan fimkhur tlan nan kan sawi hrim hrim a nih chu hmuh theih ang aw. Umm felaiin buk zo chiah a tunah hian ka motor pawh hi ka hmu khat ve tho a ni keipawh tunlai chu thla hnih zet mai ka zin ta lo a chuvang chuan ka motor pawh ka hmu khat tun tum erawh chu hei helaiah ah shortage neuh neuh a awm avangin ka chhuk thlak a ngai a. Tihian ka zu kal ve a ni a, a tih theih phei chu kan nei hauh lo a, amaherawhchu tunlai chu White Bridge lam chiang kuan loh vang a nia, a mihring tu pawh fel fai loh vang lam ni loin White Bridge lam a dik lo em mai a, chuvang chuan ka zu chhuk thla a ni a. Ngawle hei hetah hian chalan kan hmu a hemi chalanah hian bag zali leh sawmkua pathum a nia chu chu quintal zahnih sawmthum leh kg sawmnga pali a ni hei hi a weight tur a ni a amaherawh chu weight bridge ah kan han buk a chutah chuan quintal ahh zahnih sawmthum pahnih leh kg sawmriat pali chauh kha a ni ta a chuvang chuan quintal khat leh kg sawmsarih in kim ta lo a ni a phur a hi. Hei hi ah tu thiam loh mah a ni lo a khawl thiam loh a nia chu chu F C I hianin kum khatah hian vawi khat weight bridge hi check zel tur tih a ni a a hun a lo thleng a kar hmasa khanin weight bridge te pawh an han check a amaherawhchu ah a hma kg sawmli sawmnga. Tamah maw a tam lamah khatiang sawt thin kha. Tunah hian quintal chuang quintal hnih dawn dawn a then phei chu quintal khat leh kg sawmriat chuang a sawt te pawh khan lo awm a. Khatiang khan helaiah hian kan sawt tawk tawk mai a. Amaherawh chu helai depot in charge hi Mizo a ni a Pu Sanga fel khawp mai a. Kg 20 te 30 te 40 thleng pawn a sawt tam deuh kha chu. Khan a ngaidam then ve thin a ni. Chutiang ni lo phei se chuan kan chawi hi tam dawn khawp mai a, kg khat hi cheng 40 zelin kan chawi a, kan sawt hian. Keini ah pawh hianin quintal za sawm quintal khat leh kg 70 hi a nihna angin chawi dawnin a sang ruk leh zariat lai a ni. Tih hian hrethiam takin I min han discount ve thin a, a lawmawm khawp mai a, a tu mah mah dik lo. kan awm lo, amaherawhchu khawl ina a chhut dan a nih miau kha chuanin kan chawi mai kha a ngai si a, ka chawi duh lo ti tlat ila, helaiah kudam lamah an lo chawi ve leh thei a, Khatiang te kha thil awm dan a ni a, an issue ve reng bawk nen. Chuvang chuan khatiang khan kan sawt ta tawk tawk mai ni. Amar chu hei tunah hian siam tuma hmalak mek a ni a. Hei hi an han siam zawh chuan ih phur kan phur ve leh mai ang. Amaherawh chu tuna chhiat chhung hi chuanin ih buhfai load leh unload kha kan khawih thei rih dawn lo a ni tih kha kan sawi lang ve hrim hrim a ni chu. Lalthakima Zoa leh Zodina te an nih hi. Engtin nge in an lawh dawn ta em? Umm. Ani chu. He laiah hianin hei puia motor a awm a, hei hi a original ah chuan 1613 SE S model kan tih thin kha BST ka tih ang kha a ni a, ani hi 2009 model vel a ni. Chuan a thlangah pawh hian a ding tho a, amah ang chiah tho hi. Hei hi 136 horse power ho kha a nia. Chuan a tawkah hian 490 newton meter ho kha a ni ta a ni heng ho hi. 40 gear a hmang bawk a. Mahse ama tawkah hi chuan chak ve khawp mai a. A fit tha pangai nih chuan hetiang S model ho ah pawh hian quintal zahnih hi chu a zo var var a ni. Tin hei a bulah hianin Pu James-a motor Tata 1918 BS4 kha a lo ding ve bawk a, 180 horse power a ni a, chuan BS4 a ni a, six cylinder a ni. Tin a engine hi 5.9 sanga leh zakua cc kan tih kha a ni a. Tin a tawkah hian 700 newton meter a ni daih tawh thung a ni heng ho chu chak em em tawh a ni. Tunlai chu naute an neih thar vang nge ni a tlan tlem khawp mai a, a motor pawh hi tih ral te pawh phal niin ka hria a, a la chak em em mai a, engemaw tia duh ngaihven duh te in awm chuan comment lamah te pawh in rawn sawi ang a kan inhrilh ang aw. Chuan hei hi forty gear kan tih chu a ni ta a, hei hi a siam man hi hau tak lo em em mai a, a siam a awlsam bawk a, a zang bawk a, tlo ve em em bawk si a ni a. Quintal za leh sawmsarih za sawmriat bawr vel hian phurh dan tlangpui thin a ni a, tin differential ah hian 50 an hmang vek tawh bawk a. Hei cross bearing hi a chhung lawk chi a ni a, hei hi a la tlawm ve leh zel bawk a ni. Tunlaiah chuan a pawn lawk te a nih thin avang hian a to em em mai a, chhung lawk kha a chhung lawk kha tlawm bawk si, tha bawk si kha a hmang a nih chu. Nge in siam dawn le? A khawi lai nge tight tur a tih chu? Spring hanger. Khawi. Khi khawi nau tight tur lai chu. Maw nau a? Khawi tight tur chu. A va thawl hmel lo ve en mai chuan. Ke pawh tha theh thawh khawp mai. Nge zo tawh em? Ka ma thang a. Zo lo deuh. Zo lo deuh maw? A. Mahindra chhung hi bel chiang lawk teh ang. Hei hei pawh hi an uluk hle mai Mahindra hi. Marawh chu hei hi a lawk chu la awm ve thlap tho a. Tinge ka bah theih loh. Lawk chu awm awm ngei a ni. Nghet theih dan a ni e. Ei a. Chhung en lawk ang aw. LP nen chuan danglam khawp mai a. Ka start dawn em? Meter bawr vel hi hei steering hian a hliah run mai a battery percentage pawh a lang a sana a awm a khat leh chanve te tunah hian dar thum leh minute 17 vel a ni ta. Chuan hei hi urea hi cut tawh a nia urea hi buaina a tam tata pawh a ni tho va lailan ah te pawh a ni tho va hei vang hian an cut thin a ni chuan start lawk ang khawi zawng a ka cut dawn Chepa a dik maw steering chu nuam khawp mai kut kut khing khatin tawk maw chuan hetah hian tunah khan heavy light mode ah a awm a hei hi hei hi light mode a nia hei hi light mode a ni ta a ni chuan heavy mode ah kan dah leh a chuan hei hi turbo mode a awm leh ta a turbo mode ah hi chuanin diesel hi ei tam ve ta hret ta a ni tlangpuiin heavy a dah pawh hianin tlan dan thin tur chu a ni ta a amaherawh chu kawng chho deuh eng emaw ah number three na zawh loh tur angah khan turbo te an han hmeh zeuh khan a rawn ri deuh hum hum ang a. Chuan a zo leh mai dawn tihna a ni ta amaherawh chu a ruakah chuan light ah kan dah ang tikhan chuan hei hi parking brake a nia hei hi a fan hei fan hi line hnih a awm a helaiah hian pakhat a awm a he lamah hian pakhat a awm bawk ta a chuan mahse hei center ah chauh hian a awm a hei hi right a nia hei hi a left tur a ni ta a ni. Chuan hei a chanchin hi chu kan sawi tam khawp mai a hei hi 950 newton meter kan tih kha ania hei eaton gear a ni hei hi gear position hi eaton gear position hi en lawk ang hei hi one two three four five six reverse hi number one piah hian a awm ta hetia ka han tih hian hetah kan nam leh ta hian number reverse a lut chiah ta a ni chuan an ni ho chu an en lawk ang hei hetia clutch kan han rah hian clutch kan rap hi umm hetiang brake kan lo rap ta chuan motor hemi tata ho ah te lailan ah te a rawn chhuak hmasa ho hrim hrim bsc ho ang ah kha chuan. Hetia kan tih hian hei nen hian accelerator nen hian tia tan kawp hi ngai thin ta heng phei chu hei tia tih deuh hi ngai chi a ni ta tuna keini ho motor ah chuan hian a rem ta a ni hei a rem ve lo reng reng khalh nuam a ni dawn lo tawp mai hei aw a hnawk nghal ul mai a ti zawng pawn hei hetin ke dah ngai a a nuam lo amaherawhchu hetiang a an tih hian hei leh hei hi hei leh hei hi rah kawp a ngai lo a that ve na chu hemi a clutch tiak a han rap tiak a han phawi ah hian a man tang chin a awm ta a hemi man tang chin ah khan hei hetah accelerator hi tiang an pump mai dawn a ni chu chu thatna ve thung an ta a ni chu chho ah pawh hian slow running hi sang lutuk ta a kan start leh lawk ang e rawn chhem leh hum hum dawn nia aw. Rpm hi a sang khawp mai hu 5 7 bawr vel daih a awm ta chuan nichina ka sawi ang khan hei hi hetia ka han tih hian tia gear a ka han dah khan hetia ka han phawi deuh khan hetah accelerator hemi brake a hi thlah tawp pawh ni la a kal ta lo a brake mai ta lo ta khan han kal mai dawn ta a ni chu chu awm dan a ni a chuan hei dashboard hi lian tha tel tel khawp mai a hma khan zuala motor kha ka rawn ti lang viau tawh a chuan hei hi a seat hi zuala te kha chu hemi seat rual hian hetah an sat a. Mahse hei chu seat hi original ang thlap a la ni ta. Tihian hei hi handyman thutna pahnih thut theih ta a, a laiah hian hei seat an rawn dah bawk a, hei hi thut theih bawk ta a. Chuan naupang ho thut nan chhungkaw in lo zin dawn ta ila. Naupang an thu nga hei a hnungah pawh hian an mu hawl hawl thei dawn a ni a hnung hi zau tha a chuan hemi hnuai hi box vek a ni ta hetah hian a lawk na a awm a hei hi ih tuna a tharah pawh rawn awm dan a ni tho a ni ih mahindra ho ah chuan chuvang chuan mahindra chhung hi chen nuam tak mai a ni khawsak nuam tak mai a ni. Helai te hian hawn a nei ve tet tet a e chute umm chute chu chute chu hawn neih ve a ni chuan hei hi parking brake kha a ni leh mai a engine brake hi he lamah hian umm tia chhuk a kan han tlan hian hei hi chu kan thlah tawp a chuan engine brake in tiang a han rap a kan thlah leh thin a. Tingan rapa kan thlah leh thin. Chuta rpm a rawn sang a nih chuan brake a kan ven tel ngai tho tih hian hei hi kan ke chheh dan tur a ni ta. Heta ih chhukah a nih chu chuan hei brake ina a ven zawh loh chin hetah a weight ina rawn nawr chin chhuk ve deuh hlek ang maw khang kha a awm ta. Khangah khan brake hi kan rah tel ngei ngei ngai a ni. A nih loh chuan rpm hi kan veng tur a nia. Eng anga motor thar leh engine thar ah pawh ni se rpm kan ven loh chuan rpm hi hei saw panga sawm sawm panga thleng khu a hring vat vat khu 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 eco mode a ni ta a chuan sawmhnih hnih nga hnih nga chung lam phei chu sen vut tawh a ni chuvang chuan chhukah hian. Umm rpm hi sawmhnih pe lo hram hian tlan thei ila duhthusam a ni. Engatinge kan tih chuan crankshaft a vir chak dan a zirin rpm hi rawn nawr sang a chuvang chuan rpm rpm a kha rpm kan ven that loh chuan engine in a tuar daih thin a ni. A driver tam tak hian an hre thin lo a chhukah hian pawng paw nawr tut tut ta kha kha kan tih tur a ni lo chhukah kan tlan anga a gear kan lak dan a mil zel khan rpm kha kan veng tho tur a ni chhukah pawh chho ah pawh chuti tho chuan kha kha kan khalh dan thin tur a ni a motor thar deuh hi crankshaft chhia te connecting chhia te khang kha tam tak an lo awm tawh khang kha a bul berah chuan chhukah an hmanhmawh lutuk a. Rpm sang em em an tlan thlak khan engine khan a lo tuar daih mai a ni chu chu kan hriat pawimawh em em a ni lam an thawm beng chheng deuh deuh hi a lo siam a lo siam mai a khawmah a box kha chu pa hawng lawk mai a box kha ti dang lawk ang aw an chhe khawp a box hi hei a mawi tam si hei hi box chhung e do na pawh la tha anih hi ni chu a chhung lam en lawk ang a box hi a thui hei hi hian tool box hriat sam hran pa siam a ngai lo lehlamah hetiang chiah hian a awm bawk a chuan a laiah hian box lian deuh a awm bawk a seat hnuaiah hian tha em em mai a ni. Chuan hei a seat hi hei hi a pawh tawlh na ania hei hi a hmet zo mai lo tlat mai um hei hmet zo mai lo e hei hi a tawlh a san leh san loh na a ni leh mai a hei hi a chhung awm dan a ni. A cabin hi a lian hem hem bawk a George a hi a pate lo khawp mai a kan en lawk ang han dan lawk teh engtinge ban dah chhuah dan tur kha aw ani khan engtinge tih kha aw a ti a tih dan khan zir leh lawk teh engtin engtinge mah khan a tih. Chuan a hnung kha rawn hmu thei ta tihna a ni maw? A hnung kha rawn hmu thei ta tihna a ni maw? Hei hi hei helaiah hian filter hran hi a awm leh maw? Hei pawh hi a tha khawp mai air cleaner hi a bal zung zung dawn lo a. Motor hi hriat ve mai mai tur chu BS four chinah phei chuan hetiang chhiat avang pawh hian a pawh te hi chak loh thei miss ang deuh te pawn a awm thei. A nei tupa bag dan pakhat hi hmu leh lem thei pa. Ti leh teh. Mi an lo thup ta chak ve deuh sia. Kawngkhar hi ho ti daih. Enge nau kan tha em? Tight thei mi. Inat inat hman khu maw? A rubber awm chi kha hmang thei la aw. Aw hang kha tha ber. Washer i dah em spring washer. A nih loh phei chuan tha dawn lo nia. Tunlaiah chuanin twin steering hi thatna deuh a ni a ni ka motor a kan en ang deuh khan kawng kual a hemi hi kual tla mah se hemi hian a hruai thin tin kawng nal ah te pawh hianin a tha em em kawng kual chho deuh nal ang chi ah te hian hengah hian hemi pahnih hi a nih avang hian a hnung hruai kual tu kha tha bik ta em em mai a ni chuvang chuan khang te te pawh kha. Advantage kha tam tak a awm a ni helami kan en leh lawk ang umm hei helamah hian thingbung te eee hei tool box hi a ngai lo reng reng a tha lutuk ringawt mai distill water te pawh pai a battery chhunga dah bawk a. Mahindra Blazo X31 a nih hi. Helamah hian air tanky lian tha em em mai pahnih a awm bawk a. Chuan an hangar hi dangdai em em mai a Mahindra ho hi a rawn advance ka tih kha. Hei hi hei hei leh hei hi a inzawm ve miah lo an nia chuan hrang ve ve in a rawn kal a hei leh hei hi. Hei hi ten a bei tawp a sakal pinah hian hei hian a in lock bet tawp a chutiang chian a hnuaiah tata angah chuan hei leh hei hi inzawm vek a ni ta tlema a ar deuh pawn hetah hian side washer te kha kan han dah thin ta hetah chuan side washer dah pawh kha awlsam dawn em em mai a ni maw thianpa lo kal teh an hanger hi side washer dah hi awlsam bik a maw chu chu lawm ka ti aw hei hi side washer spring side washer dah hi. Duh duh dahin an ti chip in an lock mai dawn ta hetah pawh hianin hei hi advantage pakhat a nia blazer hi hei hi tha ka ti khawp mai a lak hran ve ve theih lai hi maw eng te te ah te hian tha ve em em mai a mahse tawt tak chuan an ti thei lo mai thei hetah hian hna la thawk kerh kerh mai a tihian thiante. Ai ti chi ka huat ve tak chu thian te ringa motor a check thin hi lang thian te tha ringa motor a check thin hi lang motor lian ah hi chuan hetia hnuai han duh luh deuh rap rap te hi ngai thin chuvang chuan motor lian nei tur chuanin a fai reng theih loh Heti tun tumah ka la lut lo ka leng lo va. Bel khreng hi murga hi tata nena in an loh dan kha ka rawn compare tawh a zuala motor ah khan bel khreng hi mahse hei hi tata hman thei a tah hian aw leilan shape aw leilan shape a ni hi engah hi maw mahse tata in an thlak tawh englo te kha chu zuala te kha chu maw. Hemi bawk bawk ah hian hian hemi kual hemi kual hian maw a khawn hmai leh englo kha a hring ngei ngei ang tata kha chu ti hian a awm tawp ta tawh leilen leh heng tin a kual ta hemi a a mur te chu inkhawn a kai hian kha khan a inkhawn hma leh ngei ngei ang ni ve thei tho mai hemi a par hi hian a inthlawk thui hle lutuk. A kilhna pawh a inang lo maw hma pawh khan kan teh tawh a hemi hi a kar a inzau hleih ta a hei chu zau zawk hret a ta ta a in te te kha kan teh tawh a. Thi e. Khawmaw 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 khawi ang a in to a eee a va kak thuk ang reng ve bel a chutiang in a thi lo. Godown hi an siam char char a chaw lo in hei tunah chuan engkim peih fel a ni ta khu lampang khu tlem khu khawi an la nei bawk a tiang vel chu a ni Bairabi te an la zo hlei thei lo hei ah hian an khawih hmasa zawk a Bairabi phei khu chu sen la zo hlei thei lo chuan aaa Sairang lam pawh an la zo hlei thei lo chutiang tho chu a ni tihian. An unload zo tawh a an nghak ang a, dar sarih ah an rawn chhuak chho dawn a ni. Zan dar sarih ah an rawn chhuak chho ang an nio hi. Siama pawh hi taima tang tang khawp mai hei, an la ti ve tang tang a ni. Zo dawn tawh em? Christmas Diwali tree mi Pawh ni se naute ho hi kan haw chhoh san leh phawt ang e. Tume ka haw chho ang chu ka ti. Engtin an chhoh rual thei a. Truck leh two wheeler tlan rual chu harsa awm em mai a. An lawm e.